kheng betu kut bor chu ti chiar chhun zom na bunga na tangin ti chuan kalvari lampan chuan ke ni thian pathum rofas quinto sale ke chu kan kalta a vera sale kiaste chu cross pathum chek in atanga praetoria ma salteron putchua tir turin anom hnu fuala kan hu phurin kan ril ruwa ha hle maya tongpo kan tong tlem hle soitur po kan hrelo ani rofas chuan grikla hi an hansa a angoi le tawang wanga quinta sapo chu adan pa ngai na ngoi renga kan hnama chhun chu enga ma angai lo ti ero chu ka hria a mun chu kan han thlenga a cross ban phar in hlat zong tur te te filin fit som khur te chu fit ni zela zau fit som in hlata kan chau khwar ta thlia khoro lai ani awangin a leite chu a sakle nge nge a rofa sa chuan swa durina ke an khong palle ngala na safe mai hian an chia an chak chuak bor bor maya praba sat tan in puka kada tak kha ka chhuaka ka thinlung zong zong in kan din hun chu in thleng pui ka du ngoi ngoi mai ani a chan chu ka fapa harma sale kan pui su saniten heng chan chin hi an la hringe yang ti le kalvaria po an lo kal ve nge ya karin wang ani chutia rafa sa thom ka hria chuan rafas I enge na I hoivel roi renga mi te kan bul hnaya an local le I chol da ya I mela enge mo takhlo nein ilang tlatani kati a ani chuan cpia I thengil to emni kan pui de bori khazuda ten lunga den hlum an tumla ya a chan him kha mi atang khan he pa hi Jerusalem hnai vela a phot chuan a zui ta renga ni a vo in po hian he hun top mutur hian a local venge in ka ringa chu wangin hetatang hian a hla thei ang ber omasin ka du ti in min changa he isua hian de bori khazuda holaka alo chan chwa kha lo theihil deuh der kalo theihil deuh der to alo ni a rufa sa hian a soile ngam to si lova tu ma la in ani abul hnai le a omna a chuan an soi ringam mi box si lova thudik taka soi chuan din hun chep taka kan lo om dun reng alo ni a quinta sa chuan sipai chu chia hlo kan ni mai si a heng thil te hi ani ang anga kan don sunangai si rom chuan thu a pe a thu nei na ro thap tak ani reuh si a he isua hian apuya soidon lo te lul nen ani lal naram chu he khovel lal ram hi ani si lova ati a keini chuan makti takin quinta sa chukan enta a hetiang tak hian thil ala soi thui ngai si lova rufa sa chuan engtin nge ishiat a hanti a ani chuan an man ma khan ka hmu to a athu soi po ka ngai thla to alom midikle fel takani asin ati a ani le enga tinge khen be ani ang engti turin nge heta I om kan tia ani chuan rom atangin hlo ka donga rom chuan ti tur a soi si a mi huai sen thi dan mu chu a tha thawlom ati maya chutia thiam lo chang thi tur te lo thlen hun kan nga chung chuan ari mathai mi josepha huan te chu kan chuk thira a thingkung par te chu a sen le avar te hian a vul chu ka an moin an rim tui te chu thli fim hian ron chem chho chem maya chu chuan hmalam hun ti nuam tura nun na atana theira chhuwa tur ani ti atilanga keini la chuan chung nun na mabak I tom takkara chuan thi na thing chu kan lo phun ve mek si a kading phuta kati tur lamai to alo hial khopin ka ngai to na alo boita emni engti ziange ke kumtam takmi engamo zat thakhur po nei ei lovalo kheng bet to tu hi thakhur zoi zoi khopa ka jam tak maile hei hi kachunga an chelo thleng emni le rom pathian te ming chalin ka suye kalalpa pilata hian song ram hoi pui thiam ho te salo kheng bet to dai jok sela asipai rwal te chho in an ngun nam le an hrui rwal te mangin heng farisai ho ama galili pa in thlanlung hnoi war ati ho te hi lo ti hlum phiar to jok sela o heng mi pui ho kheng bedro ti a boro taka autu te lei te hi kan hlep fek mai tur a he na tlak kai lo tak mai hi ti zo thuai ani lo chuan ka a man hia lang ti ka lawani rafa sa chuan specia I ata emunile thula hei hi inte ti in oin in tur min han pe chu kalom ple mai ti chuan min kai sanga zoite hian min beru a cpia hena zarin pa hi iti hlumanga ataksa chawani iti hlum tur chu nange mo ke yemo rom chakna zong zong le judairam chakna zong zong emo po in ani hi kan ti se theilawang ama hian minaran bak mi om ka mu ani aron ti a chu thumak tak ka han hriat chuan kan ngai tu awang wanga chu ti lai chuan mi pui tam tak chu khen be na tlanga ka hmu to azonga tam ber mai chu an lo pung khom ta a an zinga chuan mi chapo le mi tlom takte mi vervek le mi dik takte musit tu le khongai tu te an ron in pol nuk maya
milian le ro pui tak tak te an puan sen duk le mai mo puana in thuam te chu an to lai lir sai ngau le rang ka chaka chei moi chunga chuang in an lo thlenga ram sang sanga tong sang sanga mi te pon oma na sang sang thok tu te ran rual khal tu te tui choi tu te sumdong te pui thiam te ruk ru te tual that tu te mei che tong thei ka re zau te nudu om tak te mei che hok dak tak tak te no chi zuar te heng zong zong hi mi man te thi tur en turin an lo fuan khom ani heng tlanga hian mi khen be en tur hian Jerusalem om zong zong a puya noi a khau ka pin an lo thok ni ta berin a hriata a me ero chu chung mi pui zo zai kara chuan ke chuan mi mel pahnih chau mu tumin kalo thira kan pui se seni le harma sa te chu nu le afa pano pangin min kalpela piang in kalo khur le thina mi pui lo dang kir tur chuan thei to pin kan beya akha to kin milian local tlang tur ta na kong lo ti filim turin min ko ren boka chung na ka tho chung zong zong chuan mu mang ang mai ni in ka sia a mi engemaw zat ho khathi musit na ole nuiza phoso na nui vak vak chungin an lo kala an zinga pakhat mit kal le ngal tong thei zathian ente u zakop putara chuan a hmuna a hruai thleng ngal lo chewem ni zakop putara chuan thisen rim hi mel ni laia hla a po a hre thei mayang ti ring ta che o ti in ha mai pung to bal zet lang hung chuan anui chiam chiama an zinga pakhat chuan ma se khonge mo ama hi a umreng le khonge na zarin pa chu a han ti vaka chu pa bok chuan a local me kalom mi tam deuh nen khula ya hezekia dil thlang ruama khuan an ron kalsana heti hian a local lom ti in a tiang chu a hnung zanga a handa a kunin zurui ang deuh hian a petek vela a kyang a ron kal ve te ho chuan an nuya nuizat chung chuan an hlim pui ang reng hle a kan ron hman mo dewa kan kalsan tamaya zakop putara chu local masaber turani asin mole Jerusalem a hian kumsum sari zat ka cheng ve to a mi an khen be hian heti takin karil ro alalu mi an khen be hian heti takin karil ro alalu ngai lova tun tum ami ang reng reng hi ala om ngai bok lowani ati a akut te chu an noi nok noka anui le ta chiama mi pakhat hian ente ukhu a hanti a midang te po chuan khule ente u an ti rual suawa khopui lam chu kan hoi thupa mi pui te chu an au rual tuar tuara khopui dai kong khara tang chuan an lo kala lisinia sa chuan sakor chung chuangin ma aron hruaya a ho te chuan an ron zuya ngun hnam tle zor zor le thir lukhum le om pho te chu kan hmu theia mi pui zinga tanga auri chuan mi pui an local me ti aron hriat tira tuna phei chuan mi then khat thin ur auri aya ring zokin mi pui phok lek auri chuan galili pa chu hmalam le hnung lama an ron kar che a ti boral ro kheng bedro ti in an ron awa mi pakhat hian zakop ente cross putu so galili pa ani haulo ati a midang tam tak po chuan ama ani mi lo an lo ti buka mi pui lu chunga tang chuan ka va ena ka thin lung takin kalom lo hle a ka thin lung takin kalo lom hle a ruk ru te chu an phurit nen ka va hmu a cross dang pakhat ron putu ero chu pilatan zuda ho kuta apek tak ani haulo barnaba khathi turin an ti tluta zok ani ang ti ringin kalo lom ril ru hle a zakopa chuan mi a ho tun an ruk bo sak lawang che u a hnung lam so en te che u so mi hang pa so a phur chok turin an man lui ani ma na chuti ani pu in an ti tha e a chau em kha cross a anung rei dewanga ani mai alom u nau te u tu manan bum lawang che u ati a zoi muang ta hian an chowa an kalmuan zia chu tlang ron thlen ti po chu nein an rin om lo hiala ma se zoi te chuan an ron tol hret hreta Antonia kulbinga om si pai ho chuan mi pui kara kong chu an ti kyang zela chu mi kara chuan nazarin pa chu ka va mu thei zela a chaw to hle in a hun to pathleng trep to ni in alanga din po ading hlei thei to lo hi ani bera a korte chu a tet hniar feka a mai te po chu thisenin aluan na kara chuan nun na in alua lo mel ang mai in avar veka asam te chu thisenin aluan khir khong vek to a hling lukhum chu a chala ala in vua bur renga nu then khat tap chunga asira kal zel anom boka ama tan puya dom tura an ban an han pharlai chuan mangai na hmelin alo ena Jerusalem fanu te u min tra su ti in alo phun sep sepa a oma chuan thil pheka
Nazareth Isua Juda telal ti inziak hi a ora ahnunga chuan Kayafa chuan a pui thiam kor fual ro pui takha ina zuya temple veng tu ten anron pui boma an hnunga Sanhedrin ho tu tele pui thiam kor fual var ha ho ten sipai kalrem angmain anron zui boka an miman anti hlum tur pa hmui ro ram mai atang chuan phun noina reng a chuak lova khongai na mit meng hian miron ena aputu koki atanga cross ka hanlak thlak lai po chuan amiron en na mit meng chu kadam chhunga ka hriat reng na abet kum khwa tur ani ti ka hrenga la lisinia sa chuan en filro a han ti chuan a thuam hnupun lang te ka han hli saka ani chu akuna mitang dangin anti kala hriat ngai reng reng lo chu atita a chu a pheikhok ama nge in azu phela ka hna ti jang khai turin ati po ani mai theye chutia a han phel chuan a pheikhok chu a hluiral hle to in a ke pha te po alo dur nuala Galilee ramkong chetak taka azinwa na awang po ani mai thei thok khata ka hnunglama chuan mi pakhata ron aw vak maya mi puizinga tang chuan pa pakhathi alo zuang chhuaka amit meng te chu a phok hru maya a khabe hmul le asam te chu harmon tlanga vurang mai na wara a kut ding lama tiang ko makenga nazarin pa hne na kaltum ni om tak hian alanga sipai te chuan an lo nam kira ani chuan ngai thlate u ti in lisinia salama abana phara upalam takni ma se ama chelbet tu mi pahni te chu a ngok thlu a ngai thlate u rangkachak ka nei ania rangkachak tam deuh ka nei ania ati a sipai za ho tu chuan hruai bo ro u ati a chupa a tak ti maila chutiang chuan kan ngai maya chu chuan ente u ti pa chuan akor chung lama tang chuan savun ipte aron phora a han honga rangkachak tam deuhin mi te po in isak putar koma min ti thina ma se a chanan hrelowa he pa nun na leitur hian kalo kalani rangkachak hi awa in la ula ama chu chhuwa mai ro u rangkachak kumsum thum le pathuma upa ti in asoya a hnu chuan zoi dewa phun hian kumsom thum le pathum ran chu thlenga ka hmu tira tang khan ati a lisinia sa chuan irang ka chak kha katan engma anilo rom chuan thi na thu pe ka siam to a kalbo mai ro ingol tot na hian engma a thlen chuang lawang che ti pa chuan sipai te chu ama hruai bo turin a ko hmu a ani chuan ani le keima himin ti hlum mai ro u a aya min ti hlum mai ro u ke chu ka kumpo a wai thlamani to a ani hi chu awang lai ani chau si a ti in a han au le a ama man turin sipai te an kal le a ani chuan vanwadak mevin poi tiri tu kamit meng phok hle chung chuan Ephraim Daniel ran huanga sakul te an lut ati tawak maya leya chuan atiang te nen chuan abok vel roi maya mi puila chuan an nui dur maya engma asot si lo sipai te chuan an va hnuk luya leya te an nam thlunok noka ta chuan isua chuan lama hoya a ena an mita intok si a chu vele berampu chuan ni thum nia ati a ani chu tu dang ni lovin harma san alo soito pa kha alo ni a ni thum nia amit meng a ruai mai chu a re a ameng fia ta ko ka dina han tum lai chuan zakopa kha na vapana zakopa chuan kapu local ro kalo puyang che ati a aban chuan a ku a akai thota a iberam te omna lama kalbo ro le ati a nui chungina thian te lama hoya beram pupa rangkachak chu aken saka nui ru deuh pa hian local ro pudu tak kan tan puyang che iril ru ha na te chu kalongai thlak sakang che ati vela mi puin chu putor an noi so lai chuan arangkachak chu adon kimle kimlo khothim ma in hriat sak ngei kalo intiam ril ru a Quinta sa chuan misual pakhat chu alo kul ring to a rafa sa chuan adang pakhat chu a han chel vele chuan atal ta chiam maya ramhuai rualin na an pui ni om tak hian a chaka sipai ten an tran pui vak na chungin har sa takin an phuar thei troka cross pahnih chu an choi kanga khur lai sa a chuan an phunta a mi pui chu an ngoi ta thupa lisinia sa chuan cpa ina thok ve ro le a han ti a cross pakhat chu ka kianga ala thal ringa tubole thir kil na te chu ka ke bula chuan an oma nazarin pa chuan mi puilam chu a ena an tho hala thu oile nundan mak tak main thi na thing cross a chuan amuta a hun chu a ngak ta a engemaw chen chu mu mang nei ang mai in ka han dinga a kianga chuan ka thing thita a meiche ho zinga tang chuan
an misun mekina cross ban phar chunga aban a han pher pheilai chuan lungai ruma tapri alo ri chhuaka thir kilna pakhat chula in akut ding lama chuan rang tak hian kan kheng lut sat maya ka khen lai chuan chu thiam lo chang topa taksa chu a khur zoi zoya a hmuya tangero chuan phun noina rum na ri engma chuak lo a tuar chelna mak tak mai chuan a kut veilam ka kil le lai te chuan min ti thakhur ta zawk ma a thisen chu a chuak tamte chiam lova ta chuan a ke nga na tur thing them khen be chu arin chan tok a in alo om sang ti ka han mu a chu ka ti hniam ngei tur ani si a chu thil mi ti khotlai tu lo om awang chuan ka ang bor bora ka han siam that vel lai chuan meichhia ni om takin ka kut te chu a khurna sa hle a ani la chu angoi renga engma asoi hek lau mishing tung chhawakal zinga ani anga thi na thing cross a khen be tur nial na le tan kho na nei mi lova in pe zozan hi anom don emni o ti chuan ka tu bo ken chu kaleka thir kil na hnung ber ka han la ka ake a ka chuk tu don lai tak chuan kutte takte no pang kut hi ka kut hnuaya chuan aron in rol luta thir kil na in a chhun na lai tur tak maya chuan aron phara kutte takte bok hian ka ko ki a han vuana ka handak chuaka karei o tudang nilovin ka fapa harma sa ani reng mai mitui tlingki awa meng chung chuan milo ena lungai mangang top khok o hian kapa engtin nge hei hi iti thei isua nazaret isua iti hlumani ti ishelovem ni alo ti a mithi hian hriat na anei hrim chuan kha kut miron khoi kha kalo hre reng chawanga mithi hian ala hre thei ani chuan ka thi huna po kha o kha ka penga ala rizel don ani ka tu bolek chu ka han chut lai chuan chu tlei rol chu ron chel tum ang hian alo kuna ma se a khoi talo quinta sale mei che pakhat hian an ron chela zaidam takin an hruai son ta a akalpa chuan kapa iti hlum lo thei ani po in keima ifapa po hi min ti hlum ve ngal ro ti angenin a au phei zela ka hmu thei lova apil ma zong chuan ka thlir renga ovin zet hian mi han shok ri ka hria a cpia iti tur khashero aron ti a ke chuan nilo ti in kilna thir chuleya ka paya ka hma a ke pha chu ka en renga are thup tamaya mi pakhat thi a han nui fe ya nu pakhat chu anui tawak maya ka thin ur a phul chuan tu bo le kilna thir chu kan la le loka kut khur zoi zoi chunga chu ke no tak chung kul taka kilna thir hnung ber kan khen lu rino chak thom chuan mi puite chu ati ngoi thup maya tuna chuan thiam lo changpa chu ti du da na thinga chuan khen be anita ka tu bo ken chu ka pai thaloka galili pa mel chu ngam zet hian ka zu ena amit chuan harma sa an hruai tak na lam chu khongai na top nei lo hian alo thlir zui zela